ole tuntuma kan case clear hole to chu case makdang lam tak ache dan maksak o warawanga abial nu ina a then tak tarik josinga chanchin ni in he video atang hian anun lo rap thlak zia po alang chiang hle a he tianga in chan na hi anin mu masak ber tuma in hmangai na lo piang chuak atanga ron ir chuak ni in tarik a hian narzir lai pakhat Jasmine Kori chu a chil ema chu mai ni lovin an pahni hian anin mu masak ber na a anin du ton ngal hle bok ani mase Jasmine hian abial pa mi zia hian du tok lo na le hlo thon rukna anei tatlat maya amai ro chu abial pa chuan a then the reng reng lo thung heta abial nu in a then nuwa a che dan maksak le rap thlak tak chanchin hi I han mi chiang don tiang ole vo ina kan soitor hi Australia lama thil thleng ni in Australia a poi khoi na reng reng hi arap thlak lam le arowa lam hi ani zela tun chuma mi po hi adang lambik chuang lo ati thei ome Australia hi ram nuam le ram samak tak tak te omna koala te kengkoru te le ram sala om tak tak omna ani a ma se tun chuma hi chuan ram salam le a hmun nom zia te chu kan soidon lawa Australia a state pakhat Adelaide lama rilru I han pedon tiang he state hi Australia chimlam tuipui kama omni in mi makta doi 1.7 vel an chenga azawlam po square mile noi thum sing riat lai ni in mishing an tambok nen an khopui ber nen po a te khin ani ve fowa tin he state hi din ani na alarei lo hle a chanchin thalo lam po la nei tamiu lovin munral muang le hadam nia hriat ani nge amai ro chu kumsang ni kum mei thla khan thlona pakhat YLR airline flight 904 so a engine pahni a chhata wangin Spencer Gulf a cheswal hlo maya hemi tum hian a chunga chuang mi pariate chu boral vekin he thil hi Australia ram chunga thil thlengrap thlak tak te jinga mi ani a tin Australia ram hi mishing thiam lo lam ai ma a khwarel chiat na tok tamaram ni shimshimin kumsang khazakwa somkwa panga January thla khan wangari rama kangmei chuak chuan mishing pakonun na lai la a he kangmei hian ram ekar noi ni vel lai ti chhe in he hian Australia sarkar poisa dollar makta doi za vel lai alak sakang vela chhut ani boka he mai ni lovin kangmei thelna na anin sen sauna po a thanem viau nge yang Adelaide he ma sanga chuan kaunas mi ten chenan an lo mang thina ami cheng de chu tan tania ti ni in kumsang khazaria chantir vel khan Adelaide chu khopakhat anga din chan ve anita a tuna chuan munro puile changkang taka thanglian to in thil siam chhuana hun pui in dawna lam thil te le thil che sang sang siam chhuana hun pui ani baka zirna lama po an sangi mi thiam tak tak an lo chuak to a tin university chale changtlung tak tak te po omnolin kumsang ni somni pakhata khan heta university a zirte zinga hian meiche pakhat Indian Jasmine Kori po omve nge ani Jasmine hi India rama thingtlang kho pakhat narengara piangle seilian ani a ano panlai chang to in meiche zaidam takle midang te tran puitum tlat mi ni in a unaw nu Goodman Pretty le a unaw pa sukmana dinen an seilian hawa amai ro chu wandwai thak takin an unaw an tlei rol ter hian apa in aboral san hlo maya Jasmine chuan apa thina chu twar hle nge in hemi awang hian ama in di chelin nurse ni turin a thei to pin ma alata a heta hian a thiam na le qualification ai ma chuan anu ta na atangkai a in rena wangin le anu ala upat huna po a enkol theina na nurse ni tum hetlat ani a ti chuan tumu mal le fel tak nein anu hnen a chuan Adelaide Australia a nurse zer phal sak turin adila heti la hian India ram chunga po zer thei tho chu ni ma se Jasmine hian atumna chu ma ni rama thamral tir mai tum lavin chawna tharle zerna changtlung zok adu awangin Australia hi adu awang ani ber heta Jasmine in Australia ram zerna atana athlang hi athlang swal lo hle maya a chan po zerna lama chuan Australia chu lo changtlung de uzokin khowela mi chi sang sang te po zerna run belin an kalfawa
chu mai ba ka aral mong sok ni te pu in angai ani ma na ma se atir lama Jasmine nu hian arim ti tlat lo maya mani fanu te nge mu phak lo mun hla a om tur so angai thiam theilo ma se a fanu in adu ema wangle ama ma khwa angai awangin a fanu do na chu apom sakle tange nge a amai ro chu Jasmine chuan thil pakhat ati nge nge nga in chu anu te i le apate te Australia a Adelaide lo om te bula chuan a om angai thung ti chuan Jasmine chuan anu thu shel chu lom taka pomin Australia om tur chuan nora manna asiam hnuwa UNISA University Australia admission atifel ve ta hlau maya athiam na ten atlin bok nen UNISA a lutora tling to sa bokin abung ruate asiam fel hnuwa Australia lam chu hlim takin apan veta ani Jasmine hian Australia hian nun thar achangti ila adik ber ome Adelaide chuan chian tharte chena thar le thenom khoweng tharte zotongin atan chuan thil thar hlir ani a tin Australia chu eiturte in turte le sport lama te an hming than awang hian in ti hlimna atam em ema hei wang hian Jasmine po hian nuam ati thei hle nge nge hetia nuam ti taka a om pa hian wane thla takin na amu ve hlau maya Southern Cross Care an tia chuan kum upalam en kolna bi ka thokin he na a thona hian a thok tu te le an mi en kol te chuan Jasmine chu an ngai na hle a me chhai dam le taima fingbok se tia shiat ani ber mai hetia fel le fing nia shiat ani lai hian an university a chuan tlangwala no pangve tak atong ta hlau mai hepa hi Tarik Josing ani in Jasmine le Tarik ate hi anin mu nu reilote anin ngai na ngala an pani hian din mun inang deu India mi ve ve anni ba ka le khazir tora Australia kal ve ve anni a chumai ba ka an voi khat in hmuna atang hian in po na an nei ngal mai bok ani heta a thian chhar thar Tarik a hi mohana le Jaspirit in kara lo piangin India ram thingtlang pakhata seilian ani a apa chu lo nei to ni in achangin factory ate athok boka anu eroin in lam en kolin atul tul alo thok bok thin Tarik hi zena lam theimi takni in an class a po athiam ber pol ani zia class 10 exam a CBSE bota za a somkwa panga lai mo in India rama po athiam ber te zinga mi ani nge nge ti chuan pol som pahnia po mason le in za a somkwa paruk lai exam na a amule a hetia zerna lama atluan ema wang hian atuina lam tak computer science lam azirta a azerna masalam cho India atanin Australia rama UNISA University atling bele a hei hi Adelaide khochim lama omni in Tarik hian azerna hi kumsang ni som paruka atan aloni hetia azer chung hian kum upalam en kolna ani po na thok pa in hemi kumve kum top lam hian Jasmine chuan azerna chu Tarik ate University a chuan aron chunjom ve che a kan soita kang khan an pahni hian voi khat in hmun a in nel ngal ni in anin ngai zong chu ani tamaya anin karpo tha chhawia win anin du ton em ema ma se thil eng eng emo anin kara khi omta zeu zeu mai anin zui ve deuh nu phei chuan an chungde ve ve po in an chanchin chu hriat pui to hialin hei hian anin kar chu ati boi berta ani heti hunlai hian Tarik anu le pa te chuan an fapangai zong chu an du pui awangin in ngai zong zelin in nei te po in nei se an du sakhle a ma se Jasmine chungte lam chuan ngai dan dang an nei tlat mai he thil hi in hriat thiam lo na awang te po ati thenge yang Tarik ate pahni in du le in nei ngei tum chu Jasmine no le a chen na a apate le anu te te ngai dan chu ani lo top maya an mal som na po hlan ve thelavin an fano chu an do pui theilawa ma se heti lai hian Tarik chungte lam ero in boina an nei mia lo lai ani thung hetia Jasmine chungten an pahni in koprem an ti lo na chan hi an chung koro pui wang ani deuh ber maya Tarik ate ang chung koro pui po ni lavin an fano chuan em a han nei mai tur chu an ngai angam theilo chu wangin Jasmine hne na chuan abial pa ne na anin kar chu ti to wat turin an shil ngala hei hian Jasmine rilo chu ati boy em a hemi awang hian depression te anei pha hial boka chu mai ni lavin
Jasmine chung te chuan an fanu chu midang an ma ni du zong nei tir an tum nge ani ti te po thu thang a om le zela henga wang hian Jasmine ril boi le na tilu tok chuan mani in ti hlum te atum hiala ma se hetia amang an lai hian angai zong tari ka chu a thlamwan tu le a tan pui tu alani zel thung ani amai ro chu hetia nga chungti atanga norna na satak in kara in mangai le in du taka an om lai hian har satna anei ta thau mai Jasmine chuan tari ka om dan chu adu lo tan tariau maya alaka te chuan astrik ema in mangai lam ai ma in khwa kher tum angin a chetariap riap ni in alang Jasmine in a thian ti bula a soidan chuan tari ka chuan atel lawa len chwa phalchin anei thote midang biak a phal lo thin thote le ama sistin en lama a thi thlai sak vek thin thote alo soi to thina chuti mek lain Jasmine nu po hian a fanu bialpa umdan chu a hre chiangin a fanu chu a achil top ni maya a hriat thuwa soya tin in neila aro chen mai bokin Jasmine po chuan aning tan ta hle a ti chuan kumsang ni somni pakhat alo her chho meu chuan hetiang renga in ngai zon chu thania a hriat lo awangin Jasmine chuan an pani in kar chu ati top ta mia mai ma se he thil hian Jasmine be sei angara tha a chhata reng lo ra thalam ai ma in a chelam a chhata jok ani ber January ni li kumsang ni somni pakhata Jasmine chuan anin kar chu a top tho soi ma se tarika ril ruwa chuan chu tiang ang chu ani ve hau lovin apom thei der lo maya he mai ba ka anin channel chu apom ve thei lo Jasmine che dan le social media lama a thalak te le a video te chu thi thlai rengin a morem chana piangin anin thleng a zui zi a chu mai lani lovin message tam tak thonin Jasmine le a chungde wauna thote an pani in kar a that lo chuan ama po in ti nat a she lo thote a soita fo mai amai ro chu Jasmine chu me chedoi le du a ti thei alo ni lo hlau thunga chutia tari kan ati dan zong chu police ne na thlen vekin hun engemaw chen lo in kop to ma se anin chen hnu thleng po a alati boi dan te a chung te thleng po a rilu nuam le hlau thong taka a siam thin thote a shil ta veka a hnu le zela po tari ka che dan maksak a om chuan police ne na thlen ngal zelin police ne na anin biak na chuan Jasmine chuan tari ka chu mi mak le hria thiam har che u chuak thin ani zia soin tari ka chuan anin ngai zon lai po a athil ti engkim control atum thote asoya tin ama atel velo chuan khoi hmuna ama akal phal sak ngai lovin a thian ten an lo biak chang le midang abiakin a hozia boka chomai ni lovin thinrim nana a man thin tho Jasmine chuan a soiba ka tari ka dudan anga a omlawa alo chhualui chuan ama ti boya a kol tlutlu thin tho a soibok ani heng tho Jasmine in police ne na a soi hnu hian Adelaide police chuan tari ka chunga chuan hmala in tho thata ka shilin Jasmine ati boya wanga boina ato theidan tele chutiang anga midang te ta na har sana thlen zonga a chet na chu dan bo chiat na ani thote an shilta a hetia police lamin anzil de hi kumsak ni somni pakhat February thla khani in Jasmine chungti po chuan police mewin chutia thu thale thil omdan an shil hnuwa chuan azia ve de ringin anril ro te po anuam ve dewa ma se an be se angreng rengin thil a thleng ta hau lo mai March ni ro kumsang ni somni pakhat ani a police lamin tarika anzil na atanga thlakhat na vel ni in an boruak po are chhowiawa ma se Jasmine thona Southern Cross Care Home an ho tu te chuan thil mak tak tongin Jasmine chu anna aron kal lo tlat maya ni khathan kal lo te chu omve om tak te po kan lo ti mai theya ma se Jasmine chung changa hi chuan amak thung se a chan po Jasmine chu anna voi khatma tlai emo kal lo la nei lovin nangai pui mo lutuk mi ani a hei wang hian an han thona te hian hetia engma soilok na nei lawa are tatlat mai hi an che thiam theilo ani ber chu wang chuan an ril ru lo ha ve viawin in lama achung te chu an han kol wata ma se hetia an han kol po hian thulom om lam ai ma in lom om lo lam hlir alo ni zel mai heta hian Jasmine chu in lama po alo om lo chuni in achung te chuan a om na om reng an lo shebi khau lawa ti chuan
achung ti mang ang chuan an thian te ponin Jasmine chu an zong ta ngala ma se hun engemaw chen an zon hnuwa po thuthar an hriat lo awangin an mang ang chuan police hna report tange nge in Jasmine kori chu bowa puan anita ani achung te chuan an fanu chutiang anga engma soilok lawa abo ringo chu amak an ti hle maya lung oilo na neya tlanbo ani hanring don ringot se chutiang anga a omlo zia bak chu soitur an nei se lo chu mai baka Jasmine chuan Adelaide anon chu nuamati in a hlim hle a hetia tarika anuna tanga are deuh tak nuwa phe chuan aril ru te po a hadam to viau kha ni a hei mai hi lanilavin Jasmine chuan ma chhop sang sang te nein kumthum ve lai Adelaide a omhnu hian India ala homia lawa hei wang hian hotur te po a ruam man se mekin a hotur po a phor viau kha ni a ma se hetia abole ta dei mai hian achung te ro chu ati boy zol hle a te chuan Jasmine bo thua thuthar an nei mai lo awangin investigator lam chuan abial pahlui tari ka chu Jasmine bo chungchanga biak an tumta a ani po chuan thatakin alo dong song nge nge a ma se Jasmine chungchang chu engma hriat lo thua lo changin Jasmine abonia police lamin an soizana po khan tarika chuan ina ama a om thote a soidel boka ma se investigator lamin an biak nu deuh loka chuan tarika chuan athu soi chu athlak le ngal der mai tarika chuan Jasmine chu a hmule sinia in soin a hmonun ber chuan Jasmine chuan ama nunna alak tho a soita a ma se chutia athilti a hmo chuan police lamin ama anmo pu a hlo awangin police te shil lawa ama in a phum tak tho a soita mo mai tarikan Jasmine a phumna ni oma soi hi Adelaide tanga kilometer zali vela hla om Flinders Range anti hmuna ani a he hmun hi tlang hmun ni in Adelaide marlama om Australia rampil rilve tak ani nge nge tin he hmuna hian Conservative Reserve le Dikara Flinders Range National Park om boka helai hmun hi mishing chen na po ni lavin mun zau tak thaliar tluka hmun ro ni in an soi khatia athu soi athak po kha police lam chuan an ngai theilo to viawa ma se tarika chuan annu darkar tlem tia chaw athu soi chu thlak le in Jasmine nen chuan intilum turin thu an tiam dona ma se ama chuan angam ve tak lo thu in athak le ta ani te chuan tarika chuan Jasmine ruang omna chu hrichang nia a in soi awangin Adelaide tanga kilometer zali vela hla Flinders Range chu police nen chuan an va panta a an va thlen no chuan reilo te ke kalin Jasmine ruang phumna thlan thuk lo te chu an va mut hlau mai ma se tarika thu soine na thil in mil lo tak police chuan an mu chuak thung heta hian Jasmine ko chu hnung kher ni in shuya chon be alo ni reng maya chutiang ang bok chuan a ke po chon be ni in ami chu tuam sak ani boka hei mai baka arwang omna atanga hlalote a police chuan Jasmine phei khokte anna thona bets te chu boma an hotel nge nge te chuan police lam chuan athu soidan vela tangin tarika chu an ring hlel sa to viau maya chu an ring hel na chu fin fiana zonga beile chacharin wane thla takin hunrei po ma an lak ma chuan CCTV in alakna an muta thwa maya Jasmine bo ma lok darkar khan tarika chu hardware dora hmoni in CCTV a chuan athil ti chiang takin alang veka chu dora tang chuan hruite kut korte le swa dur te lein konfi le boina nei ni ompo lang lavin athil ti tur chu ati zung zunga ma se athil level chuan tol that to ni om takin alan tir lat mai hemi nu lok hian tarika chu akar tui thun lai mole ni in police chuan tarika phone chu an chui chiang ta a he a phone a hian message tam tak Jasmine le achung te ta na a thon chu lo omin heng te hi thaliam ta lok ami te kha ani nge nge hei ba ka hian tarika hian Jasmine message store ala thon se lo a chho to pani Jasmine bo ma dewa azia kha lo omin pakhat zo ka chuan ka chungri la hian ka du wang po ni lavin I omreng ti hi ani a pakhat thung ero chu aden viau mai chu message atai pa chuan kaladam chu iwan doi pha nge yang longhak maro ila sheve kang atua te po in la she khopang ti hi ani riap maya
he thu an chhia hnu hi chuan police am chuan finfian a dang mamo to lo ni ngain Tariq chu Jasmine kor kidnap le thatua puin an manta ani heti lain Tariq chung te lam ero chuan an pu na te chu an oi lo hle thunga amai ro chu Jasmine thi dan chung changa hian investigator lam chuan thu chhuwa siamin a thi chan chu leina sataka a thok na ti boy khopa aka a aluwang ani tho an soya heta hian a chokong hnuai lam thlenga lei alim nia soin a thil tor hi anasa hle a engti thei si lawa na nasa tak twara thi ani tho an sei boka chung tho te chu ko ta thlen ni in Jasmine chung ti le Tariq chung de chuan an ngai thaveka Tariq che dan chu arowa in CCTV a thil le lai man ani a heiba ka hian akar te po a thian ti nen lo in thleng puin a phone sim card te po a thlak hiala ma se police lam chuan an chui chhun zom thei ta tho alo ni hengba ka hian a man ro man then khat te chu Flinders Range an pan na konga khan a hnu chhe ani ngei tura ngai thein police chuan an hmu chhuak tel nge a ma se Tariq chuan Jasmine thina chuan in nam hnoina anei lo tho ala soi char char maya au kil pu in a client chuan angai zong ne na anin thenna chu a tor thiam lo tho a soina sa hle boka ma se kot lam chuan heng te hi chuan lam pom tla ka ngai lovin Tariq chu bel theilo torin a chung tho an rel sak ta phota hetia atan la hian investigator lam chuan Tariq che dan bel chu lo chui chang cha charin zer chiana te an lo nei boka he mai ba ka March thla vela tanga chui tanin Tariq le Jasmine te in chen hnu atanga Jasmine ruang an hu thlengin an chui ta veka khatia anin chen hnu khan Tariq chuan dorlian pakhat Bunnings an tia kalin athil ruam manna ami tor leitor list te siamin alei ngala hemi hnu hian Tariq hian a roommate kar chu ho sakin a phone sim card a thlak boka ti chuan zandar som vela Jasmine North Plimptona Southern Cross Care Home a thokkal tur chu a kidnap ta a amai ro chu hemi hnuwa thil thleng ero kim chang takin Tariq hian a soidulo awangin an pahni in kara enge thleng ti chu a hria chen che theidalawa ma se Jasmine ruang an hmu atangin police chuan rin da nei thongin Tariq chuan Jasmine chu a kidnap hnuwa a kutle ke te phwarin amit atom sak boka hemi hnu hian a thian pa kar chuan Adelaide atanga kilometer zali vel hla Flinders Range sa chuan a kalpuita ani ringin hetia an kalpui lai vel po hian Jasmine ro chu amang an to arin om hle ani tin Tariq chuan Jasmine ngonga thuk baklawa a zai tho te asoya ma se chu chuan ati hlum zola awangin khur thuk lo taka anung chungin a phum ta ni in alang autopsy report a chuan Jasmine lung chu bale leinoya no ani ti hmu chhuani in heta chiang te em chu Jasmine chu khur chunga da ani khan aladam nge ni ti hi ani a chumi shereng chung chuan Tariq hian Jasmine chu leya vurin thiturin akal san aloni hetia Tariq a che dan rap thlak tak mi puisia ta tarlan ani no chuan Australia rampum po angor chakin Jasmine chung tile a thian de chu anril ru ana in an thin arim hle maya Tariq la atira police samin an pu na nial fithla thak khan athiam lo na apom tho ko ta anjal ma kar khat vel oma khan asoile mai boxi nen ma se hei hi au kilten ko za ngaina an phut pui wang ani mel hle thong tin au kilte chuan Tariq an ril rolama boina abial nu nen anin chenwang ani thote soin hei hian anun angong na se mema hei wang hian atum reng wang po a twal that ani lo tho an soi boka ma se fin fian lama chuan Tariq hian Jasmine chunga thil thleng hi har fim takin a shevek ti alang chiang na samai si a heta hian prosecutor te chuan Jasmine thi chan chu boruak hip tor omlo owangle lei aka chunga alu na sadwang ni in an soya hemai ba ka Tariq hian phubalak na na mangin athata ani ti chu anrin dan ani a hemai ni lovin atira thiam tho asoina safiawa ma se tu na athiam lo apom ta nia asoi nu hian in chirna mel emo poiti na engma alantir lo tho an soi ba ka Jasmine thi na chu ruwa man fel taka ti ni in an soi boka achung tho rel tu ja chuan Tariq hne na chuan apoi khoi rap thlak zia le
Jasmine a thana chu arap thlak thei ang ber ani tho shilin Jasmine in a thi ma a torna chu a hriat thiam pui phak lo zawk tho a soi hiala ti chuan atwal thana awang hian July ninga kumsang ni somni pakhata tarik jo singa chu dam chunga sheom taka lungin atang torin achung thu rel ni in atlem bera kumsomni pathum chung chu chuak thei mia lawa rel ani boka tin tan ina tanga alo chuak thei ani po in India rama thonle le tur ani don ani mangai na hi mitinin kan boy pui ani a kan don sondan po ain ang vek lawang ma se thil a u chuaka lakhi tarika chuan a hriat thiam dan ani tlat mai a mangai nia a hriat chu kidnapin thi turin akal san maya a kidnap ma te Flinder Rainsa an kal chung te po khan aril ru chu thlak na hun ani nge mai ma se atum chu achiangin hriom taka abial nu hli siam chu atumani a hetiang mi tan hi chuan ngeidam na omlo po ni ma se a om ngoi ngoi kan ti theyang tin he khis ngei to chiana pia hian arap thlak zia hriat thar le theini in Jasmine chung de chuan an fanu thina chu an tuar em ema anu phei chuan a fanu Australia zirna chunzom a phal sakni kha ain cherber ni a soin maltak le sheom taka a khovel nun a mangliam khan ariru ati nat ber tho a soya Jasmine kha athi khan kumsomni pakhat chau alani a zirna angai sangin moson po atuma tummu maltak te po nein anuam ti tak athok boka ma se van doina atok ta hlau alo ni